Sakei hliam ai hlauhawm duat sual duat dan chin tawk kan thiam lo chuan kan fate hi sakei hliam ai po hlauhawm kan chuat the ni nule patam takin an fate du zawng piang ti hlo tlin sak thei avangin an fate chunga an mo phuna ti hlo tling via pa an ngaia an ti sual fo thin reng ani fate ma mo le du zawng piang pek the avangin fate chunga kan mo phuna kan len ani lo chumi pia lama kan mai fo thin chu engtia khusak tu nge ti zirtir hi ani kan fate hian an nakin hun kal le zel tura engtia khusak tu nge ti hi an zir chu tel lo chuan sual lamkong an zo thuai thin chu wangin nule pa te hian kan fate mamo le du zong kan ti lo tlin sak pia lama hian nun dan tu kan zirtir tel angai ni chutianga kan ti phot chuan an dam chu ngin an thla to ngai lawang mitam takin duat dan chin to kan thiam thin lova in chunga sakei hliam ai hlauhawm zokin fate kan siama an du to kin an vok lal le na chutianga kan siam china chuan nule pa te bokin rilru ha le shom kan tur pha thin chu wangin fate hi duat dan chin to kan thiam thatle ani eng emoni manga fate thlem fo te hi thatna ain thatlo na atama eng emoni ti sapot lo chuan thilti an tum ngai lo fate duat dan chin to kan thiam lo pa eng emoni pek kher tu alo om lo china chuan kan faten tu te emo ta lak mai an hre lawanga atopa sual kong zawhin lungin kongka za takin kan hon sak lek ting ti na aniang Naupang then khat phei chu eng emoni lo chua nan not an ching thin le ngal duat chin to kan thiam a tha chu wangin kan fate kan duat tak ani chuan hring nuna an mason na kong tu ngai to sakin kan zirtirin kan kaihhruai zel bok tu ani kan u pakhatin afa te ain koldan chungchang min hruna ka rilru lut deuh mai pakhat ka han zek tel tiang heti hian asoya ka fapa hian thil danga ahun khoral turin TV games ka lei sak lova angin bok heklo achan chu anau pan lai tangin TV games ka lei sakang che ti in ka thlem ngai lova nakin le zelata na thil tangkai tu ni lei lova ka fa kom tir hi tulin ka hlo ati hi ka rilru ane le mai mitam tak chuan fate tleinan ti in TV games kan lei saka an lo edik china chuan thil danga chhor thei to lovin an at sila TV games kha khoi lo thei lovin an lo om ta thin ani thil hi edik to china chuan thla le mai hi alo har to thin sia kan fate malam huna thil tangkai tu ni lei lopa kanin or nok chiam ai chuan an dana thatur thil zirtir zo ila an puitlin nuwa po an la chhor tangka zel to na sin faten chumi chu min lei sak lo chuan ka ti don lo an ti pang na lo chuan hi nule pa te tanga sin ni an puitlin nuwa phei chuan nule pa ten kan betlon le thin sia nule pa te pok hi kan rilru a ha thin ni hi hei hi an Naupang lai tanga en koldana kan film pur to lo wang le zirtira kaihhruai na chang kan hria thin lo wang ani du khop mai chu wangin Naupang chu zirtira kaihhruai ol sam taka an om lai hian thil tha kan zirtirin kan kaihhruai thin turani chu chuan an puitlin thlengin nunkawng dik le tha a hruai thleng thiam duat dan that tak tur nia ka hriat chu an puitlin nu thlenga
ring nun khosak dan thiam tura zirtir hi ani chutianga ti na chang kan hrelo ani chuan kan fate hi kanin chunga Sakei huai ai pua hlauhawmin kan siamanga chung kwa ral chutianga atopa nule pa te mitui ti tlatam tu andani theni